thlir tu zong te in zawain chubai vek ule voin hi zun ninga sang hi som ni pathum thotan ni a ti hian voin nia chuan BCM Ramlaitui Kohhran member pumhuapin hnatlangneih run pui nei mek ani a hei kan thalai ten ro ra an chok mek a tin he lampang kan Kohhran ruai tu te din na hmun hi voina slap kan chung phei don ani he lampang hi chim lampang ep kha ni a BCM Ramlaitui Kohhran hian ABC khom pui adol dona chumin buat sei na chu tuna hian kal chho mup to mai ni ti chuan he lama hin kan thian ten lo ma kan lein nga khom zel ani hei nulama engi ni a ti sa thring ha hi ti chuan voina hian kan soi rik lo thei lo chu kan Kohhran ruai tu ten kan chhun thingpui me tur hi so che tui nai tak mai khamin buat sei sak buk ani a tin thlir tu zong ten milo thlir zel ula voina hian thil chi sang kha kan ron da chok zel don ani ole tuna hian kan lo lang le ta he lampang chau kalama kan lut thla a tuna hian hei kan chukidar puji te lukhum sen khum hi kan chukidar ani a ti chuan abulami thu hi rongbol tu hnatlangneih dama kan Kohhran ruai tu ani a ti chuan tuna hian voin chuna kan nachina kan soi tong khan kan thingpui me tur tui hnai tak mai fatu ten an bo se hei hi umuak te ani a fel khop maya ti chuan he lampang hi kan la kolanga hi chauka bung vel kan ron tilang zuai a ti chuan he lai hian nu hawin aran lo po mek ani tin voin nia kan fatu te jinga hian ma engi hi pathum an oma helai t-shirt chen ha hi ma engi nia chak che mi t-shirt string ha hi ma engi bok hi piji pui ni a ti chuan helai mi t-shirt string eng lampang ha hi ma engi bok ani voin nia kan fatu te hen dang dai khop me ma engi an tam khop maya thil dang lam tak chu ni ve ni nulama lo mi te he la hian mi pom chun hi puthang te he hi tuna lo hi ka hose nu ni ti chuan he la hi puthang te na hawa ani hi fel khop maya a tha khop mai an ron da lang zel don ni thlir tu ten min lo thlir sak zel don nia kadam lai ni atlak ma zung din katan suma khen ve hun suan ka ngai lo ko vel hi lo min na kin na kan in khoma vanang il va ruan song te me hai daram rum na song hi lam chu pan se